Awle, a hmasa in thlirtute ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuan hei kan hmuh lai hi JCB a ni a tian JCB kha a ramhnuaiah hnim ah thingkung karah khanin a lum thla rup a ni a, chuan a khalhtu operator kha a boral nghal bawk a ni. Chumi chungchang chu hei thu thar a rawn awm leh nawlh a ni a, engpawh ni se operator hi tunge a nih khawi khua nge a nih tih te a hming te kan rawn sawi dawn a ni. Chuan hei kan hmuh ang hian JCB a chet sualna a thi a rawn ti leh a ni a, hei tunlai chhoah phei chuan kan sawi thin a, nitin mai hian a sar thihna kan tih te tiang ang thih thut thutna hi a thleng reng a ni. Tiang khawp chuanin khawvel hi a bawlhhlawh tawh a, a rapthlak tawh hle mai a ni. Chuan mahni lawkah pawh tikhan Mizo nula hmeltha tak mai Delhi a in luhah thi a chhar a ni a rawn ti a, chuan nimin lamah pawh naupang a kum sarih mi kum nga kum ruk kum sarih vel mi tikhan luiah a tla hlum tih te a awm leh a ni. Tiang chuan lei nat awm tak takin a mi fel pui pui hi an kal zut reng a ni a, pawi hle mai a ni. Pawh ni se kan chhiar nghal ang. JCB a chet sualna a thi May ni ruk sani 24 dar 11:47 am. Nimin ninga thlanga sani 24 zan khan JCB operator Lalawmpuia kum 21 Pu Lalramnuama fapa Ratu khua chu JCB hmanga chet sualna vangin a thi a rawn ti a ni a, a kan lei nat hle mai a, hei kan hmuh ang hian kum 21 leka upa a la ni bawk si a, hei a hmel pawh hi a chhe viau lo a ni. Chuan tun tuma hetiang ang chhiatna an tawk hi a kan ui tak zet a ni. Chuan engtin nge thil thlen dan kim chang news ina a rawn tar lan hi kan chhiar zui ang a, chuan hei Lalawmpuia hi kan hriat angin kum 21 a ni a, ani hi tlangval fel tak mai a ni a, a hmel pawh hi a chhe lo viau a ni tiang khawp chu a ni a, a vantlang khua leh tui ratu khua leh tui a mipui tam tak tana thil tha tam tak lo ti tawh a ni nghe nghe a ni a, chuan thil thlen dan kan chhiat chhunzawm zel dawn a ni. Bengvarna thudawn danin Lalawmpuia hi a hna avangin ropui chhipah a awm a, nimin tlai khan Aizawl atanga ropui chhip thlen hma deuhah leiminin kawng a hnawh avangin PWD hnathawk te nen kawng hi an thian fai a ni a rawn ti a, hemi kawng an thian fai ah hi hei kan hmuh ang hianin Aizawl atanga ropui chhip thlen hma deuha leimin kha tikhan PWD hnathawk te nen an thian fai a ni a, chuan hemi an thenna lamah te pawh hianin harsatna tam tak pawh an tawk a ni. Chuan ani hi Lalawmpuia hi hei kan hmuh angin la upa loh hle mai a ni. Hma hun eng tak pawh a la nei tih hriat reng a ni a, tiang an tawk chho hi kan lei nat hle mai a ni. An hnathawk zo an haw lam chu zan dar riat leh chan ve velah ropui chhip khaw tawn tirah JCB hian a che sual a, kawng thlangah a tla. A hmuna mi an va thlen chuan Lalawmpuia hi a lo thi tawh a ni. Postmortem zawhah vawiin hian ratu panpui a ni ang a rawn ti bawk a ni a. A lei na tawm hle mai a, engtin nge an chet sual dan, a lei min in a hnawl thla nge a tih te khang kha kan va hmu lem lo a ni. Amaherawhchu helaia an ziah danah chuanin a hmuna mi an va thlen kha chuan Lalawmpuia hi a lo thi fel tawh a ni a. Chuan a tlak dan te khatiang chi lane a hnawl nge a awmna in lane a zo lo tih te khatiang chi kha chu a mit a hmuh khan awm lem lo a ni a. Pawh ni se Lalawmpuia hi kan lane a tle mai a ting ang Mizo tlangval fel leh a tlawm ngai tak mai a tul hunah chuanin zanlai pawh sawi lo a chhuak nalh thei ang chi mite tana inpe zo tak maiin a tiang anga chatuan ram min pan san te hi a hun lo kan ti hle mai a ni. Chuan a kalsan tak a chhungte a Pathianin thlamuanin awmpui mawlh mawlh rawh se tih kha kan dil tak zet bawk a ni. Chuan hei tuna kan hmuh pawh hi news dangin a rawn tarlan tho kha a ni a, pawh ni se news ina a tarlan theuh theuh hi A thenah hianin a inkim hleih thin a, chuvang chuan ka rawn dah leh hrim hrim dawn a ni. April ni ruk sang ni 24, Lalawmpuia kum 21, Pu Lalrammuana fapa Ratu chu Ratu chu JCB accident ah a boral. Ratu atanga zalen thu dawn danin Lalawmpuia hi JCB excavator operator niin nizan khan ropui chhip daiah lei minin kawng a hnawh a, chumi a tifai ropui chhip a panna lehna a pan lehna ah kawng thlangah a tlan liam a, a hmunah a boral a ni. A chetsualna hmun hi ropui chhip khaw chhungah niin amah a chuang amah a chuang a nih avangin a chesual lai mita hmutu an awm lo. A chesual tih hriat a nih veleh bawi sawm nghal a ni a, a ruang hi nizan khan lumen niin vawiin chawhma lamah postmortem a ni a. Chumi zawhah vui vui turin an khuar a tu panpui a ni ang a rawn ti a ni a, helai kan hmuh ang hian leimin hi amahin a thian fai a ni a, chuan Amah a chuang a nih vangin a che sual lai mit a hmutu an awm lo a rawn ti a. Hemi avang tak pawh hianin a lei nat awm hle mai a ni. Chutih rualin hei tlangval tlawmngai tak a nih zia chu hemi a chhiat tawh chhanah pawh hian lei min a awm a tikhan kawng hnawh a awm a. Kha kha tlawmngai khan ah rawtpui chhip pan lehna ah kawngah a tlan liam an ti a. Khatiang lei min pawh kha hemi tam tak chuanin an thian fai peih lo thin a ni. Chutih rualin hei Lalawmpuia chu tlangval tlawmngai a ni kan tih tawh kha. Tikhan khami lei min kha ropui chhip dai ami a ni a, khami a tifai ropui chhip a pan lehna lamah khanin kawng thlangah a tlan liam rup a ni a, a hmunah a boral nghal a ni. Engpawh ni sela JCB nena kawng thlanga an lum tawh kha chuanin a dam kha a rinawm loh tih kha a chiang reng a ni. Chuvang chuan kan lei nat hle mai a, Mizo tlangval tlawmngai tak mai A rui theih thil pawh tih miah loin a hetiang ang chhiatna rapthlak tak an tawng hi a hrehawm kan ti tak zet a, a na kan ti tak zet a ni. Mizo tlangval tha lai tam tak zingah rui theih thil pawh ti lo hetianga mi tlawmngai thei tiang ang an tawng hi a hrehawm kan ti hle mai a ni. Chuan tuna kan hmuh hi Mamitah chenna in a kang a rawn ti a, hei a kang ral vek mai a, mahni lawkah hliappuiah in a kang tawh bawk a ni a, tunlaiah hian A thenah tui a tla hlum te an awm a tikhan chhiatna tam tak hi nitin mai hian a thleng a ni a, chuvang chuan tuna kan hmuh pawh hi engtin nge a kan tan dan kang mai chhuah tanna hi eng nge chu chu theih ang anga a rawn dar lan hi kan chhiar leh dawn a ni a, hliappuiah khan in kang kha mawmbati an chhi a tikhan mawmbati kha thliin a ti tlu a chuan puan te ah kang kai khanin in kha a kang rup a ni a tikhan thelh hman pawh a ni lo a ni. Tiang khawp khanin mei alh hi chu a turu hma a a kai chak a ni. Chuan hei tura mi pawh hi mamit lampanga thil thleng ve thung a ni a, hei hi thil thlen dan kan sawi ve leh dawn a ni. May ni ruk sang ni 24, Mamit PYD venga Lelfaki te nufa chenna in chu nizan dar kawpil a hret khan bungrua chu hman loin a kang ral vek a ni. Lelfaki hi a fapa nen cheng an ni a, in kan lai hian an thenawm a, a nute in lamah a leng a. An bedroom bang ringin vawk chaw chhumna an siam a ni. A kan chhan hi hriat ni lo mahse in kan lai hian Mamitah power supply a awm loh avangin vawk chaw chhumna lam atanga kang nia rin a ni a rawn ti bawk a ni. Engpawh ni se nia hei hi an rin sual a rinawm loh hle mai a chhan chu power supply awm loh lai ni bawk si a current han mawhpuh dawn se current kha chu a ni thei lo chiang a ni. Chuvang chuan vawk chaw chhumna lampang atanga chhuak nia an ring pawh hi a dik hle mai a ni. Chutih rualin chhiat tawk te a kan lei nat hle a ni a, tiang anga mi tam takin a chhiatna te kang mai te leh tual thahna te a thenah chuan a thleng a, a thenah chuanin tin pawisawi loin chet sualna vanduaina avang ten nunna an chan tawp tawp a ni a tunlai khawvelah chuan. Chuvang chuan a kan lei nat hle mai a ni. Kang mai a chhuak tih an hriat hian a lo kang nasa hman tawh a, ṭhel mi theih mai a ni tawh lo a ni. Bungrua engmah chu hman loin a kang ral vek. An in bulah hian Assam type in pahnih a awm a, heng in hi Fare Department leh mi tlawmngai ten an veng thei hram a ni, an rawn ti a. Pawh ni sela, a nia chhiat tawk te chhungkua hi a kan lei nat tak zet a ni.